bong a se kan chia nge bong pa hi mizoram vu te ring a chuan a lian ber pol ani bong pa chuan til lian tak pakhat a nei a chumi chunga chuan til mu pahnih lian channel nol awm bawk a til atanga hmalam hla deuh taka ki pahnih a awm a til hmalam hla deuh taka bawk beng pahnih a nei bawk a til atanga hmalam tawp a hmui bula hnar kwa a nei bawk a til hmalam deuh ve a ke hmalam pahnih a awm a til hnuaia a ke hnung lam pahnih a awm bawk tin a til chung lamah chuan a mawng kwa a awm a mawng kwa le a til chu a mei sei ang reng tak chuan mawi takin a hliah khua a uai thla jar bawk ani hei bawng a sei a riak tu hi ka hre chia lova tu ziak nge tih hi finfian a awm chia lova a riak tha khawp mai a lawm a